thon thu ngei nom deuh kan ngai thla le ang kan thon thu ngei thlak tur chu sakei bak nei thlok thei ti ania ama sain ka channel te in lo la subscribe lo ni chuan min lo subscribe sak turin karon nge ngal chewa lo subscribe to te po in chunga kalom hle ni te ha ka han soi ma support ani le thon thu kan lo ngai thla tran to ang ota chuan muk taka in ngei to pa hian man lai kha chuan om liu kha a thlok thei thina a han tia chu vele no pangte chuan oho an lo ti rual dual maya ota in a han soi dan atang chuan a hlom hmel an tin an hlo awang te chuan an meng zau kok kok maya ota chuan ni kan bas jis te u a ma chuan engma hi anungin dam thei le nem a thla chuan mul an to velova unau pa bak ang thla ani chu anak ru te le avun te po chu tiang pok chu ania ma se alian em maya a cha in a chak em boka a tholo lai chuan a panga te an bet le thap zela a thinrim chuan leya da thlain trrr ati thina o buster ki angin anupui te ma chapo taka inlan atum po hen trrr ati thina lei atanga a thlo kan don chuan azar phara azap tana atira chuan muang takin azapa chuta azap rang tel tela chu a thla chuan thli a siam ma lo chu azap zela thli na satak a siam vele chuan wana aleng del mai thina ni tia a hril zel pa chuan ota chuan a ban sei tak mai te chu a phar kwal vela a om ing el tak chu a thok pa te chuan a in sep dora a to pa chuan stura chuan a thu le a thon thu soi lai chu a chhun zom le ta ni ma se a hmuwa en ringot po chu han hmuwa en ringot po chu rap thak takani van sang taka a thlo lai te chuan engengemaw tha le tur zongin leilam a en thina sakhi rual tla a hmu chuan an rualin a thloka an zinga a thau thaber tura a rin chu a thlang te a thla chuan an tikuma chuta whoops sakhi khongai thlak tak chuan tlan chiat emaw zuan son na hun po anei ma chuan aman chat zel ni khati hun lai kha chuan chu tiang hlir chuan om liu chuan sa a pel thina ni thil pakhat chi a hlawa neya chu a thil hlo chu aran sa ei to te ru chu an tliak dar zowang ti a hlawani tu man chu a chan an threlova a chan zong chuak tur poin an hlo em awang chuan tu man an chui ngam bok lova a ina lung in chhor do te a da thina chung te chu chaw ak te a ven tir ranga chaw ak te chu pahnih zelin a da thina kan chaw ak mu thin ang adum dembul wilo thingkung om ang dilovin chaw ak var kum tam tak dana lo om the ang chi chaw hi a mang thina ni chutia ang chaw ak var no te chu alo pian vele om liu hne na an keng thina chu a thupek ani boka ti chuan a ina cranzes lung chhor to hmuna da in a than len tira chaw ak var a chhor lai te an lo tara an lo thi chuan ano te zinga alian beremo a upa beremo chu a mang chhun zom le mai thina ni chutiang chuan om liu chu sapela a chhualai te hian aru ro te chu chhum lo chat lovin ven ani thina ni ma se ni kha chu akal bo hlan chuan unau po utok hi aron sot thura aron sot phei zela chaw ak te hne na chuan engwangin nge helai hian leng en thu thina chaw ak luwar te u avatia chaw ak war te chuan om liu saru te veng turin kan omalom ti in an lo changa unau po utok chuan ama chu lian throl tak mai ania ma se chu tiang rong te chu a chaw te point chaw to anga vathok kwal vel ula in thla te kha vathing mar vel te chu chuti line heta hian thuin in ru ven ai te chu kalo ven sakang cheu atia chaw ak var te chuan an vel chuan han en kwala ma se an hoi kwal vel po chuan om liu chu khoya ma an hmulova tun hi han thlok kwal vel nana kan hun tha ni hi le an tiril ruwa ti chuan ak tin an thlan zap phara an thlok ta unau po utok chuan ron man mo du suang chu in du chen in thlok vel theiang chuti chung chuan ru te chu kalo veng don ania ti in a han au zuya
ma se an thlok bo ta mo ti ve le chuan u trok chuan tuna chuan eng wangin nge om liu hian ru ro te hi tliak lo tura ada that tlat an nge ani ti chu kan hriam chu mihring le ramsa te an dam thei lo chan te po kan hre ngei dawne atia ti chuan om liu in chu a fangkual tan ta a lung in thua te chu a hnuai ber atang chuan a en tana ru ro a hmu piang te chu a ti tliakin a ti ke ta zela a ru ro hmu zong zong te chu tiang chuan a swa sam zo ta veka a thei anga chakle man mo chuan a ti ke ri tuara a kalna pianga ru ro a hmu te chu a ti ke a chuta a sota a thei anga chak chuan sot zelin a omna dem chu a sot thleng tre to a chu ti lai chuan chaw ak var te chuan thlok chungin an ron phatamaya lungchhor do chuan an lo valet to a chuta ru ro ke lo let rum mai an hmu chuan na me lovin an hlawa utrok ne la chuan ak una po utrok enga tinge inun ron ema om liu chu a thin rim na sa dona sin kan luwar hi a se chhum dona sin ak lu tel lovin tunge dam thei reng ang ni an ron tia ma se una po utrok chuan an thu soi te chu hriang point alo om du lova a thei anga chak chuan a sot zela chaw ak var te po chuan an zui ve zel boka chuta chaw ak var te chuan una po utrok khatia so bo ringot khan om zia nei lovang om liu chuan khoya po omla a ron zong mu tho don che a thir kutin mangin a voi khat veina che a that ngal ngeng che an tia ma se chu ti chung chuan utrok chu ala sot zela dem omna a thlen vele chuan a ko tlanga a thua alu lok chhezeta a bit moi tak chu a khap zai chuta an hera chuan om liu alo ho huna chuan ru ro ti ke tu kani thu lo hril ula he dem omna hi ka chena nia min hmu adu chuan heta local mei turin in lo hril don nia atita am chaw ak var te chu an lung oi lo hle maya unau po utrok chu chuktumin an thlok hnai ta a ma se an hmui chuan chir diak nem thlur mai bak an chuk fulova a chan po utrok chu alo so son man wang ania kablups tin dema chuan a zuang luta chaw ak var te chuan a zuan luna tui wal pop bak an hmu thei lo ani chuti lai chuan om lu chu mun hlalu tuk tak mai a hian a chaw tur alo ngak ve mek boka a topa chuan zebra rual hi a hmuta a chutiang sakor trial rek rok te chu adu zong tak mai hi an nia ti chuan an zenga pakhat chu man tumin thlo a han tum ta ma se a thlok thei ta ho lo maya a han tum le ma se a thei tlat lo mai a thla chu han zar phar thale a ma se an chaklo ta riau maya bus chi te ni hliap atang te ti tliang mai ani ta mai chuta le om liu chuan a in lama thil enge bothleng a omani ti hre thiam ta maya a thin a rim da sat ta maya a ketin thir rum mai chuan le chu a per dup pa chuan a ha hum ta rum maya atira chuan zoi te na ron rum tana ral khatla taka khopui ri der hi a ang hle a chuta a ring tiala a ring ta em maya leite chu a ngeng dur thei hiala thom rap thak takani ma se chu ti khop ring chuan rumin ha hum vel ma sela omzia anei lo a thok thei chuang lo a topa chuan a thowa ke a in lama ho ngai ta nge a awa thlen chuan chaw ak var pahnih te chuan an lo hlau lutuk chu an thilo chawa ma se hnu rei lo te chuan a thlok thei lo ti an thre chuak ta a chu ti huna nuwa chuan an hlau to bik lova om chu a ha hum ruma ka thla te hi lo chak lo tur hian eng thil chiangin lo ti a ati khur maya an ni chuan om kalbo hlan khan tuemo lo kalin saru zong te ron ti ke vek ani ti in an lo changa om liu chuan heta hian lo vek tur da in nia hetianga alo ke vek mai hi in thiam lo ani hi a shem nan chu in lubur mol tuk mai warong kha ka se bung don ani a zuan pheita ma se tuna chuan a thlok thei to lo ti an hre ta boka an hlau du to lo an thlok ka nga boro ka chuan an leu vela alu chung lok a te chuan an thloka aban phak lo tok chowa te an thloka chuti pa chuan ha
om chuan min man theilo ve ru rote an ke to boka a thla te an man tlak to lo tuna chuan mihring le ramsa te po an nung ve thei tawng kan thlok bowanga he chanchin tha hi kan va hril dawn ani an tia om chu boruaka chuan a han zuang le vaka a sir le lam ate zuangin a han ban thina ma se a ban phabok si lo a theina zong poin om zia nei lo ti a hriat chian ta ka chuan le a chuan alum kwala a ma zong ai ringin ha hum ro maya so ak war te chuan an rot thlo hwal vel pa chuan ha thlok thei to si lo aluma a ha hum vel ani hi a ru ro ti ke vel tu khan om liu chuan min hmu du ni chuan dema lo kalin min ron hmu mai ro se ak an ron tia om chuan an ngei tua ngoite ru ro ho hi atike tu chu kaman turani kaman ngei turani atia ti chuan dem lam pan chuan a kal ta ngala unau po utrok chu tui kama nilum aina lo thua om liu chu zoi te in anunga chuan a vakal thema utrok chu awa hnai zela chuta vazuan thut pa chuan ha kamane atia ma se unau po utrok chuan ha ti pa chuan a dai fri pura dem le lama chuan lo chuak le in a khap suka om liu chu a the anga chakin a tlan pheile ta fata a vazuan le don che tia chuan utrok chu a dai flut le para dem le lama chuan a lo chuak le ta chu tiang chuan thil lakala om liu chuan a man don trap tia chuan utrok chuan ha tin a dai fa le lama lo chuak le zel mai sia atopa chuan om chuan utrok man tum tal chuan om zia nei lo ti a hreta a ina a hota a ru ro te chu a thom that theilo te a han en kwal vela thom that chu tum ta ma se a thom that thei der lo maya chumini tang chuan a thlok le thei ngai to lova atin hriam hre hru te mang chuan akal angai ve ta chu mai ni lovin chumini tang chuan a saman don of piang chuan thom dim taka an hnunga tanga ve a ching tan ta alaman na sain alai na sa hle thona in ama ang em a hlom chu ani to lova a chan po a thlo thei to lo wang ania so ak war te po an tong ngai to lova ak an ti thei chau to ni ma se una po utrok chu angai te in a chena dem kyang vela chuan ala sot kwal thur thira om liwa mu piang chuan ho ti pain a dai flu ngala a thei angarangin ral le lama hleu kaya om liwa thinrim ha hum ri a hriat vele anui zat vel thina ni ole kha zong kha tun tuma kan thon thu ngei thak thei chu ni e top to